Thlir a min hlutu zawng zawng te kha e chivai leh vek ule chuan hian hei inchung sangah ah nilum ka ai a boruak hi vawt tawh a umm mahse nisa thlasik nisa hi a sa em a chungah chuan a sat zat em em hi nipui. Nipui nisa aiin thlasik nisa hi a na zawk a aw a rei chi nilum chu a nuam nilum nilum ai pawh a nuam tan tawh a hei thla te lo sik a khua te lo vawt tan tawh avangin nilum ai te pawh a nuam tan tawh a ni mahse rei deuh nilum han awm chu ah a sa ve tho a. Nipui lai chuan nilum kan ai peih lo va, a lum avangin dihlim lai kan chu a, thla a lo sik a, thlasik lai chuan mei nilum ai kan chak a, nilumah te kan awm kan awm mai a ni hi a van nuam em a kawng at at hle. Zain ka fel chena kan chu nuam Thlasik lai meilung kan ai a nipui hunah kan ai peih lo a dei kan chuh kan chuh a a in thlau a in mak hle mai ni khawlum laiin nisa kan ai a. Ah nisa kan awm nia nisa kan peih lova daihlim kan chuh a a daihlim hlim kan chuh a a lum kan ti em em a khua a lo vawt a nilum ai lo nuam leh thung si a a danglam khawp mai nilum laiin ah nilum leh khawlum laiin ni kan nisa kan tawl kan tawl peih lova nisa em mai a ni kan tia hlo pawh kan thlawp peih lova. Tah chuan nilum ai nilum aiin inchung zawlah te khawlai maw inlum kan ar a kan ai a nisa la aw nisa nisa ai lai turin nisa nisa ai turin thutthleng ah pawnah kan thu chhuak a thlasik laiin nisa kan ai a khua a lo lum a khaw lum laiin nisa ai theih theih si loh a lum lutuk a ram hna pawh a thawh theih loh a nisa vangin nasa em mai chuan ahh tiin daihlim kan chuh leh chur chur a nisa khua thla a lo sik a hei chu hei hei tuna tun tun thla hi hei chu hi khua a vawt em em a nilum kan ai eh thin a. A dang a mak khawp mai a thil awm dan hi khawvawh avang a ni a mahse thlasik nisa hi sen kha a na em thlasik nisa hi a na em em a nipui nisa aiin ih thlasik nisa hi a na zawk a na zawk si hi tinge kan ai kan ai mai a khawlum laia nisa hi kan ai lo a a sa lo zawk hi maw. Thlasik hi thlasik nisa hi a sa em em avangin tian chu hei inchungah ka awm a nilum ka ai mek a ni tichuan khaw lum lai nilum kan ai peih lo daihlim kan chuh maw boruak fan kan on thlur thlur a fan hnuaiah kan kan mu kan mu thlu kan mu kan mu a a then kan thu a kan thu kan thu muhil a. Hmeh chu a ni a chu chuan thla te rawng sika fan tak ngial pawh a on chi tawh lo va khua a vawi vangin kawlum a ni a kan hak tawh a kawlum hak hi thlasik lai chuan a nuam em a ni thlasik ai mahin khawlum hi ah thlasik khawlum ai mah hian ah thlasik hi nuam zawk a a chhan chu thlasik lai chuan a intih lum thei a umm nilum te kan ai peih a meilum te ai tur a awm a aw. Thlasik lai chu nipui lai chuan meilum kan ai peih lo aw hei christmas boruak a lo hnai leh ta hle mai hei hang hi an tlang chho te tia kan thlir vel a umm le bailek damba damba biala bailek sawn chu vawiin sanghnih sawm vawiin ni sawmpali. Vawiin ni 14 25 zirtawp ni hian aaa by Aw by election thlan ih chu zar puang a ni tawh a Dampa biala by election thlan chu thlan thlan thlang zo tawhin zar te puang zawh a ni a Dampa bial mla thar awm leh ta. Kan hre vek tawng a Doctor la Thangtea Pu Thangtea'n hnehna a chang ta a nih kha Sailova'n a hneh zo ta lo aw ruling lai si tinge an sawi kha an an mak ve aw number bial ah Doctor Pu Doctor Thangtea'n chu hian hnehna atanga ahh number bial vawngtu thar a nei ta a lo awm khawp mai hei sanghnih sawmhnih panga khi chu a lo hmang zo leh tep tawh a mask an hnaih ta hle mai a ka viewer te leh ka subscriber te christmas hmang turin christmas lo thleng tur hi hlim leh lawm takin hmang ang u. Aw kan dam ang a Pathian zarah kan dam ang a mass kan thleng dawn a ni chuanin bawng pawl tak thlan hmuat te a awm a a vai christmas par pawh a vai leh zul tawh a hei vanlalna vang a va eng ve. Christmas par pawh eng ta vut mai hei bawngkawn lampang hi christmas par a tam a khi han hawi chho ila ih khi tilai hian kawng pang te khian dai in bul chhak kum thlangah te thlang loh te pawh aw a vul chuk mai a ni christmas par hi hei helam hi christmas par hei khi tlang kham thla maw he lam tang. Te khi Christmas par an tih ang chi eng ven vut kha pa leh chuai te hi thla mual ah te pawh pa leh tawh a chuan hei hei helai pawh hian hmun pasang te te in bulah pawh sawn aw ah vul leh chuk mai a ni a chhak nen a chhak nen thla nen aw chuan khu lah khuan a awm bawk a e khu e tam mai khu e tam tawk tam tawk hmun ding tah a awm khu thla mual ah pawh a awm a mual loh ah pawh a awm a. Aw a lang lo liam pasal awm anih saw umm saw a lang lo liam saw a lang lo liam a christmas par sawi hmu em a lang lo liam a christmas par christmas par par a awm hei hi christmas par kan tih hei christmas dawn piang hian a par thin a tuna a hming mas par tih bak hian ka hre lo a hei hi mas par a ni ber ang a. Mass dawn hei lampang hian mass dawn hian a par ziah a hei par eng phut mai a ni hmun sang sang hian mahse rawng chi dang hian a pawih lo reng reng a han hawi la rawng chi dang a a eng vek mai a ni a eng vek mai a ni mass par hi rawng dang hian a pawih lo reng reng a rawng sen hian a pawih lo reng reng chuan hei helai hian christmas par hei. Christmas par a awm bawk a hei Christmas par hei pawh hi Christmas par ahh chi dang lampang deuh hlek a ni a ah Christmas par hi chi hrang hrang a awm a hei hei pawh hi Christmas par ahh a ni a aw hei pawh Christmas par hei Christmas par hi hei ti te hei hi teh te hi Christmas par a ni a tih te a sen leh a var te a var chiah lo te aw hei. Lai par bul chuk mai ni mas par maw ni mas par ni hi mas par chuan helai hianin hei run hmui te aw zawng kuhva te a rah a sawn ah sawn ka pi te huan kha mahni kan sam a kan sam lai chu video la thei lova video ken tu tur ka neih loh avangin umm tihian mas par te kan block ve a tihian hei mas par hi a mawi em em a. Hei sanghnih sawmhnih panga christmas chu ka lo thleng leh ta reng eh ka lo thleng dawn ta reng mai a dam te ka awm chuanin hei thla tam tawh la thla hnih khat thla hnih thla khat thla hnih pawm tling tawh lo maithei a ni lai chu a ni tawh a bus hnai tawh khawp mai a ah ka viewer te leh ka subscriber te christmas hmang turin inpawhchah ila tun atang hian inpawhchah ngai tawh a. Kan dam anga Pathian zarah kan dam anga mass pawh kan thleng tur ah ngai ila dam i hauh a Lal Isua nen aw kan dam anga Pathian zarah mass te hlim hlim awm tak hmang turin ka viewer te leh ka subscriber te sawm tak mek mek chu a ni e aw helai bus par hi hei. Par nalh khawp mai maw a var chi a nia hei a var te a var chiah pawh lo hei a purple tih lah purple a ni lo aw a var te beng hei aw a par hei var chiah lo nak a nih kha a var ti dawn ila christmas par var ti dawn hei a eng te a eng ti te bawk sia christmas par eng ti ila eng chiah ni si lo. A var leh eng inchawhpawlh aw a nih hi hema par chu a var leh eng inchawhpawlh a hnah chu hring a chuan hei maw helai mass par hi hei hi e a par a hei a hei khu chu helai a par helai hi chu a eng a eng ta a hei hi. Hei hi eng a eng a par a chi hei a chi awm na a nih ka ring a par chu awm awm tur zawk nge a ni ka hre lo va a eng a ni a hei a hnah pawh hei a hnah a par pawh hi a eng a eng leh a var inchawhpawlh a ni ka hre thiam lo aw a var ti dawn hi a var chiah si lo eng ti dawn a eng ti dawn hi eng chiah si lo umm inchawhpawlh pang pawh mass par a ni aw a var leh. A eng inchawhpawlh mass par a ni ah ka hriat thiam lo ka sawi thiam dan a ni ber a ih mawi khawp mai a aw a eng hei helaiah hian a sen a awm bawk a hei chuan hei hetah khan zel ila hetah sen hei a var a var tih ila a var lo a eng leh a pa a eng leh a var inpawlh a nia hei sen. Hei hi mas mas par sen chi a ni a hei a var leh eng chawhpawlh par hi mas par tho kha a ni a hei hei pawh khi mas par ka tih kha a var chiah si lo eng chiah si lo a inchawhpawlh a ni aw mas par eng leh a var inchawhpawlh mas par a nih chu hei sen la par a sen a ni a hei hi umm chuan helaiah hianin. Helai chu hmuh nawm vak lo a helai hi nawi thang nawi thang par maw a nawi thang ka ti nawi thang te chuan hei hi aw nawi thang te chuan nawi thang lo zawk a hming ka thei hi nawi thang lo kha ang kha leh te ni sin lova umm hepa hming ka hei hi a pa hming ka a hming ka thei hei tui a mamawh a nih hi an pangpar hi khaw ro tlat helai pangpar hi a hming ka theihnghilh nuai thang ni silo kha umm dehken pawh a ni silo hei pawh hi hma pa chi khat deuh a nih ka ring a a hming ka hrelo pa hming hei an rawt ve a hei hi kangah te a tha em em a cha an kho a san phal a nih hi a min lo hei ser eng ser nge ka hrelo a. Hei hi nuai thang ka tih kha nuai thang a ni lova umm a hming ka theihnghilh cham a hma ka hriat ka theihnghilh a chu e pangpar hming ka hre thei lo a hei bak helai hianin hei umm eng lo hnah eng lo kung a awm a hei kha thil hming ka hrelo tawk a maw. An hrethiam dawn nia ka hriat che chu saw mask par hi chu ka hria hei hi ka theihnghilh ka hre reng thin a he thing hei hei hi maw umm a a hnah te hi chik ah a chik ah kan hmang thin a umm chik ah chik ah kan hmang thin ihh englo nge kha a hming ka theihnghilh lawk nia hrethiam lo nia umm a khalh sachek ah te sachek sachek tih khalh nan te kan hmang a sachek siam nan kan hmang a. Pakhat te a ni bawk si lo tawkte chu helai hi a awm a tawkte hi chu a ni lo phawt mai a hei tawkte chu a nia helai mi hi hei hi tawk hei tawkte kung a ni a tuna kawt lai chu hmarcha kung a ni a zar ro a ni ka peih. Hei hi ka theihnghilh mim aw mim patta mim patta mim patta kung a ni hi aw hei hi ka hre chhuak chiah hei hi. Hei hi hming pata hei hi hming pata kung a ni a tawkte kung bul mi hi hei hi hming pata hei a kung a bulah macha a awm bawk a hei a hming ka hre chhuak chiah a hming hming pata nia hachek siam nan tui em em a ni a then chuan a then chuan artui nen an kang an kan pawlh thin aw. Ti ve tho a ni. Chuan helai ka mas par hi ka mit a la khawp mai hei mawi lutuk a. A saw ah sawn mas par eng vel bawt kham bawk a. Hei mawi lutuk. Hei bawngkawn hmar veng te hangin len tlang tih te a saw lam te saw. Ka la kha chu che chu lei lampang te bawk u a la leh reng a bawngkawn thin veng ehh nge dawr lampang te a ni a he channel ah khian mi luhtu zawng zawng te kha chibai ka buk leh chu a inchung zawl atang hian video kan bawk mai mai kan bawk thin a chuanin he channel ah thlir a mi luhtu zawng luhtu zawng te khan. Thaw leh Isua Krista hming chawi ka buk leh chu a chuan hei tunah hianin ka video te lu dawk dawn tawh a hei tunah hian dar tunah hian dar hnih a ri tawh a tlai lampang eirawng bawl te a la hun dawn tawh a engmah sawi tur ka hre vak lo va tiang khan a kual mai mai a he channel lo thlir a min lo hlut tu zawng zawng te khan min lo. Live leh comment kha ilo theihnghilh dawn nia hei ti hian kan la kual a aw a lu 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 pawh hei maithei ka video lak dan hian lu hai lu te hai tawh lek te ka video ka chhuah thin a aw kan la chhuah thla ang in chaw chu tlem boruak a dai deuh tawh avangin hei nisa an chhe va kan la chhuak tha dawn a ni.